Sanchin tha marka ziak bung thum le bung li thu kan chiar le ange bung thum chang khata tangin chiarang kutzeng ti dam tin in khom nai na chuan alut le a chuta chuan mi pakhat kutzeng alo oma tin ama an hek theinan cholnia ati dam don le don lo an mit meya tin anin kutzeng hena chuan loading chuak ro ati a tin an hena chuan cholnia hian ti that nge thiang ti chiat chan dam nge thiang ti hlum ti in azota nima sela an ngoi tarenga tin an thinlung sak chu poi ti emin thin ur chunga an ma ni a envel nu in chumi hena chuan ikut pharro ati a tin a han phar chuaka akut chu adam ta a tin farisai te chuan chuaka ama an ti hlum theina zia tur ngai tu in heroda polami tenen chuan an in ron taka la dil kama mi pui tin isua chua zirtir tenen dil lama chuan an kalbova tin galili ramatangin mi puitam takin an zuita a tin athil ti ro puizia chu an hriatin judai ramatangte jerusalem khuwa atangte idumai ramatangte jordan ral atangte turale sidon khovel atangte in mi puitam tak anena an local ve a tin mi puya wang chuan atan longleng lo ruat sakturin azirtir te arila chuti lo chuan mine khuai da ange ati a mitam tak atidam to si a chuti chuan na neya piangin ama ande theina turin an bo huaya ram huai bol hlo te poin ama chu an hu piangin ama a bok khupin nang pathian fapa chu ini ti in an au thina tin ani chuan a chanchin chu puan lo tur an hena atitlat zela tirko som le pahni tin tlanga chuan a han kala ama ina du zonga piang te chu akova tin an ni chu hena an han kala tin a hena anom theinan le thusil tin a hena anom theinan le thusil tur le ram huai te no chuana thu nei tura atir chua theinan som le pani aruata chung ta chu simona petera avuate zebedaya fapa jacopa unau johanate chumi ta chu bonergia avua chu khopui rifa te tina ani andrea te philippa te bartholomai te mathai te thoma te alfaya fapa jacopa te thadaya te kanana mi simona te aman tirtu judai iskariota te anni isuale belzebula tin ina avaluta tin mi puichuan local khom lea chuti chuan changtak ngial po an ei thei talova tin a chung te chuan chuan hriatin a ani chule ti in ama man tumin an thoka tin le khaziak tu te jerusalem khuwa atanga lo chut te chuan belzebula zolani hi anti a ram huai lalla wangin alom ram huai te no chu athin ni anti buka tin isua chuan le khaziak tu te chu kova te khin thu in an hena setana vek engtin nge a no chu athei rampo mania in do chuan chumi ram chu ading chuak theilowang chung khat po mani an in do chuan chumi te chung chu an ding chuak theilowang setana po mani in dova a in khin si chuan ading chuak theilowanga aboral mai zo kang tu man mi chak in alutin asum chuan lak sak thei thin lo mi chak chuan phur ma sak zet lo chuan chumi hnuwa ero chuan a in chuan ram sak mayang ti tak mevin ka hrila cheu mi hringfa te hi an sual na zong ale pathian an soi chiat na kong enga po an soi chiat na te chuan ngai dam an niang tu po tharau thiang hlim mek soi chia ero chuan eng tika ma ngai dam na a hmulovanga chatuan sual na konga chuan thiam lovin aom zo kang ati a ram huai bol hlo azolani anti awang khan chu asoyani isuanu le unaute tin anu le unaute chuan lo kala pona andinga ama kova mi antira tin avela chuan mi pui an lo thuloma tin a hnena chuan ngaite pona son inu le unaute nan zunga che anti a tin ani chuan a hnena kanu le ka unaute chu tu tenge ni ti ina changa tin akiang vela thu te chu a han en vela enteu kanu le ka unaute hi tu po pathian du zong ti apiang chu chumi tenge chu ka unaute ka faranu te kanu tra te an yasin ati a bungli chang khat bu chi the tu te khin thu tin dil kama chuan azirtir le ta a tin mi pui tam tak mai a hne na an ronin khoma chuti chuan dila chuan longa chuanga a thu a mi pui ho zong chu dil kama khomuala chuan an oma tin te khin thu in thu tam tak azirtir na chuan an hne na ngai thaula enteu bu chi the in a fe a
tin heti hi lo ni a the lain a then kong dunga atla a savaten an ron tlan zota a tin a then pial tlep chung leipan hmuna atla a lei a chalo awangin a to ta nga la nima sela ni alo tlang san devin em vuain alo oma zung anei lo awangin a rop tamaya tin a then nim hling nei zinga atla a nim chu alo to sanga adi pralta a ra reng ra talova tin a then lei tha a atla a atrova a thang liana arata a somthum te somruk te zate in apung ta loma ati a tin nama vekin tu po hriat na tura beng nei chuan thero se ati a tekin thu a soi chan tin fian riala online som le pani te le a thu hruai dang te chuan tekin thu te chuan zot fi a tin nani chuan an hne na pathian ram thuruk chunang ni hriat zong phalani a ponami te ta ne ro chuan engkim tekin thu ati ani chuti chuan mu zong an mu theina a hriat ero chuan hriat theilo na tur le beng zongin an hre theina a angai na ero chu an hriat theilo na turin chuti lo chuan an hoi kir le anga ngai dam an lo ni hlau da ange ati a bu chi the tu te khin thu hril fiana tin ama vekin an hne na chuan he te khin thu hi in hre theilo mo chuti ani chuan engtin nge te khin thu dang zong ta chu in hriat theyang bu chi the tu chuan thu chu a the ani tin kong dunga thu the na te chu heng hi an ni thu an hriat ve le setana chuan an ril ru a thu the chu alak sak ngal thin tin chu tiang bokin pial tlep chunga the chu heng hi an ni thu an hriat ve le lom taka pom ngal te hi nima sela an mania chuan zung reng an nei lova reilo te chau an oma chumi hnuwa chuan thu awanga hreom na emo ti du da na emo alo om ve le an tlu ngal mai thin tin midang te chu nim hling nei zinga the chu an ni a chung te chu an thu chu an hriatawa nima sela khovel lung kham na te hausak na te bum na te thil dang chak na te chu alo lu in thu chu adi pa ra lovin alo om thin tin le tha the chu heng hian ni thu chu hria a poma ale som thum te ale som ruk te ale za te ara te hi an ni ati a khova khu khon var tin ama ve kin an hena chuan khon var chu adana da lova rai hnuaya emo khum hnuaya emo da turin an ron langayam ni puan lo tura zep eng ma om lova lang lo tura thuruk eng ma om heklo tu point hriat na tura beng anei chuan rero se ati a tin ama ve kin an hena chuan in ngai thak chu enge ani fim khur ro in te na ngai bokin an te sakang chewa an petam jok ma ang cheu tu po anei chu an pek bel cha anga tu po anei lo chu anei chun po an lak sakang ati a chilo triak te khin thu tin nama vekin pathian ram chu hetiang hi ani mi in le ya hian chi the sela zana mu hilin chuna tho thin sela chi chu azia a hriat lovin lo triakin lo thang sela chu tiang chu ani le hian ama in ra aron chu a thin atir bera akung chu mi hnuwa chuan avui tin chu mi hnu le a avuya chuan bu fang pum chu nima sela ra chu alo min hunin bulak alo hunta ka wangin fawa chu a phor ngal thin ati a antram chi te khin thu tin nama vekin pathian ram chu engtin nge kan te khinang ani lo le eng te khin thu in nge kan te khinang antram chi fang khat le an the in le chi zong a in te berma sela a the hnuwa ero chuan alo triaka thlai zong a in alo lian ta zo ka zar lian tak te alo neya chuti chuan chungleng sawa te chu abuka chuan an riak thei thin chutiang chu ani ati a tin chutiang te khin thu tam tak chuan an hriat thei tokin thu chu an hne na asoi thina nima sela te khin thu lovin an hne na thu asoi ngai lo azir tir te hne na ero chuan fian riala engkim a hril fia thina ni thlipui hawre tin chumini veka chuan khuwa alo tlai lamin ani chuan an hne na rale lama so ni kayang u ati a ti chuan mi pui te chu kalsanin ama chu a om pa ngai ang chuan longa chuan an kalpui ta nga la longdang te po a hne na a oma tin thlipui na satak alo tle a tui phone te chu longa chuan a phone lut lopa chuti chuan long chu alo khat don tamaya tin ani chu lu kham chu khama mu hilin long mei lama chuan a oma tin an kai thowa a hne na chuan zirtir tu kan boral hi pui tilovem ni anti a
tin ani chu lo hara thli chu a hawa dil hne na po chuan ngoila om hle le ro ati a tin thli chu awanga alo re ta thuap maya tin ani chuan an hne na enga tinge chu ti ema in hlau ni le rin na reng in la nei lo ni mo ati a tin hlau na me nin an hlau talova hemi hi tu nge ni le thli le dil lam poina thuan oi hi an ti hloma Trăng in lâu cần lệ anga ama ngọc tu